thir tu te chi bai ule ole hei voina hian in tana thil tangkai tur ron chop chu kha kan tuma Ramhmul damdawi thatak tak atam maya kan ram Mizoram chunga hian tam tak mu chu nia man te po nia tam takin an dampui to bokani tuntu ma hi chuan hei nim pata kan tia kan trafficin karinga nim na sin te teu khania he thil hi taksa chakna taksa tan hian alo tha hle mai kha lo nia chumi a thatna rang te chu kan ron soyanga chuan asiam dan te engtin nge ei tur ti te kha kan ron tilang don ani kan siam lai te kan tang kai pui ka be sei bul tanga to thleng kan video melo en sak tur khan ka som chewa ti chuan he nim hi beng vung te pan huai sual te kholum bol kan ti te ui thak khatingang thak mak tak mai taksa lo mang chi te Thisen sang te le vombal te po hi khoilo kalna thin kha chuan an hoi mem maya akung bul rungut an kal te po in an kai thin ani an na an ra te khatiang te po khan a homi chuan chunga tan te chuan nim hi lo tha hle maya tin thau hianin an lo hlau em boka hei thing tanga te phei chuanin enge mo kanin bulle vela te thau te lo thin ani tin sangha zuar thin kho puilam mi te tan po hianin thil thatak ni tura ka ngaya sangha kherlo po sadang zuar thin te tan po khanin heng thau ron ti pung thei tur thil kan lo zuara kan lo khoi ani chuan nim hi tlem te kan danga kan bula khan chu thau khanin an lo hoi em an lo hlau em te kha lo nia ole chiang zok le chip chiar zok kin to na hian video te ne kan ron tilang don ani ole doctor te kan nilem nova amai ro chu pumpui damdawi eidan doctor thang chung nungana aron zia hi han chiar taila han ngai thlau talo kila thange tun nai kum ni kum thum vela tang khan pumpui alsar damdawi mani thule du dana an tam zual hle maya tulova damdawi hi a thalo shimani mizote hi ming phol sam tak kan nia pumpui chakna kan ti maya heng pantop te jeni tak kan ti tele adang alzel te atam mai hengang chi te hi kan du danin kan ei mai thina pumpui chakna tia lo ngar tela an bolo pumpui chak lo na zo kania a chakna ber acid ti hlum le ti top tu tur ani zo kani ti chuan anat dan lam lo soi taila pum le thin nun vela thi pa luak chhuak angte pum chung lama hei ti ngul kan tiang chi luak chhuak angte khanin a om ta a chu chuanin ir thur te na vong te poin aron lang chuak thin ani khatiang na dan sang kha a oma anasa deu phei chu daru phei vela hianin ana chuak thin ani chu endoscopia en phei chuan alo pila khwar le pante in pumpui chung chu alo thina a then phei chu shik nei helicon bacteria anti awangte ani bokani adamdawi eidan lam han en le taila aron na in thin athi vungvunga mai tur chu heng atui chi algel le adangte hi ania a chin khatle ka po ani lova vanwada ka a khat pora leya lim tur ani chu chen khat chuan in hei chin khat te ten gan eita amai ro chu hengang chi hi chu ka khat deu pura han lema han chuna ka tiang khanin lema in thin tur ani chu acid zukti dal tur le abang plaster tur kha ania burte khat chuan voi tam eya dai lova acid voi le khata tire duak thei chu soda kan tiang chi fiante khat tuino khata pulila chu in ta ila ta chuan kan ir pu panga kan voi bokanga are ngal mai don ani chu ma se anu loka khan ain siam zel tur kha adang rei thei lova rei lo te chunga tan chauti na ni chu kha kan thria ta poimo hle mai heng omes di pantop di te jena tak te hianin acid in siam na kong an lo block ve thunga ai hun chu choi kham darkar khat nu vela eite choi ma darkar khatte anadana zarin chundar ni vela eile apoi lawani atlang poi tho in ni khata voi khat aya tam e hi atul berlem lawa heng pantop omes jenetak ranzo ti te hi di tel hau chin hi chu athok rang dewani engpo ni sela damdawi tamber hi chu darkar li vel ba ka thok tak lo ti hi hriat turani atiani ti chuan ka soidu ber pakhat chu
pum rualai ei turtia pantop DSR zing ei hi ania zing lama khanin heng pantop DSR te hi han ei kha entin nge ni helaya hian kan ti fu lo deuh nge ni SR tel reng reng slow release darkar ni nu vela muang changa thok tur ania pum rualai ber chu zan kan mu thil lai hi ania acid ain siam reng sia zing in thawa in pum mano hula athi pa irte athura thindi pana a chuti lai darkar ni ma thok theilo pantop DSR kan doctor tam takin an cho hi adik lo thina ne aron tiani poimo hle mai ti chuan na turang ang khana zo to a thok ngal theilo damdawi ele bok chu at sona le sum se na thatak kha halo ne reng mai ni eidan tur chu zan muddona pantop DSR omes DSR razo acid DSR ti te SR tel hi muddona ei tur ania mutlaya acid in siam khami in siam tam tur kha alo dangta zinga damwa in kan tho to mai don kha lo ni zinga i lo e thina ni chuan muddona ei jok te i zing tho chuan danglam na chu i hreto mayang pumpui chakna emotia ulcer na po nei lawa e reng ho hian acid antibona salutuka pumpuin a digest sang tura inge ni kan thil ei te kha a digest theilo pha na thok theilo pha ta zo kani chu ti chak lawani chu pum ril lam dik lawa siam zo kani atop nan pum damdawi ei tur eng huna po ni se inei thlot lawa anatlat si chuan tui in treu mai hi a thaim em maya hi damdawi thatak chikhat ani bokani atiani poimo khop mai hi doctor ina aron soi khani a kan hriata ta na poimo hei tam tak chuanin tuna aron soi zinga hianin a thok muang chi darkar ni ma a thok thei lawang chi te mo khang ang chi te kha an lo e thina tin zan re a hianin kan pum kha ru awang khanin acid kha tam talu tuka chu chuanin zing kara khanin kan pum kha ani lo zong khanin aron hong thei ta chuta chuan kan damdawi ina satlu tuka wanga acid kan ti tlem le lu tuk pha si kha chuan pumpuya ti chaklawa kan thil ei te kha digest chak thei lo ta khatiang cho pai troina ko khan harsan kan lo tok thei to thin ti na ni ole kan tha thiam tlangin ka ring kha kan ron chiar chuak ma sa a ti chuan ramhmul damdawi sum tam tak sian ngai si lo te tun chuma hianin kan en zom vele don ani hei hi nim kung chu ni a ti chuan a kor hi ladona ni gram som nga vel kha tok ti khania tam tak kha angai lem lawa tenan khea puzara hian tiang kan ham ri na nga kan khok mai do na kho hi har selem lawa tiang kan ham khok nga gram som nga vel kha ai tamaya ti lu chia net phải nga đi dùng người ta dùng po tâm ngay là vợ cái gan hàng xíu phải nga le tên là nã khá là lệ đôn ta này ấy bôi tâm ngay xuống lo hei hi ara kha ni ya ti chuan a hna nen hei azung tlem te kha ni le a chuan hei hi a kor kha ni hela ya hianin ame a chung lam mi hawa kha ti hian ziak thlawek boka hei hi an siam pol don ani ole tuna hianin nim a kor le azung kha ti hianin an zai polta sin te te hian hei hi kan chu sop lenga chuan sop anga chuan tui liter khata kan chu manga ti hian tui liter khat
nen khanin chum pol tur khani ta puzara hian ti hian an song bola hei hi tun tumami bik hi taksa tihchaknan le rul hut hlo atan bik ani thatna hrang kha oma apakhatna a chuan taksa tihchaknan hrim le rul hut hlo atana mangdu te tana he tiang hian siam tur ani ha chiang taken kan lo chin chia don nia ole ti hian tui li tar khat vel kha lei ta ni vel kha oh mấy đó nè ai tiếc các hàng xuống ta tùy hi ni khát tàu về thum chơi khăm tiếng in kan hồ bông hiện khát dễ linh ngay tắm lâu này chứ chứ chắc nan thế em mấy này làm đôi chỉ sang chả biết tục đâu thì về chỉ năng nhưng sau bố rằng minute xong về sau nữa to thấy đó này chỉ là tùy kan xoay toàn khán hay bị phiền cho ai phiền thật thì với khát kan in năng với thum này khát học view anh này ti khanin kan lo mu in ka ringa khamia khan hei ara le na hi tel lo tur ani thung ta ti chuanin apil le azung kha khami a hong te neng khanin kan deng somanga chhum to lo khan a hmoi khanin hei beng vunga te hianin a thai me mai ni chu kan lo chin chia lenga apil le azung le a hong kha mo kha kan deng somanga chu a hmoi thung tur ani chu beng vunga mang then nei ti chuanin a na le ara ti chuan apar nen khanin in za thewin tiang hen tam kha ngai lo ta chumi den som chu pan huai suala khanin noi thin tur ani bokani ti khanin kan shele thing karinga ara tlem le a na tlem te le apar hetai chuan hei apar kha omlo apar hun lai ni lawa apar tel lo pu khanin a that thawa amai ro chu du thu sama chuan apar kha tel ngei sela chumi chi thum chu kan deng somanga pana te khan tiang khan zum hoi le tur ani ta ni chu den som khanin dip dewa han den som thei kha atlukom lawani ti chuan kholum bola hianin a hna chhum tui hi khaim hemi a hna gram som le tui liter ni kha kan chhum polanga tiang khan tui liter nin kan chu manga chu in bual nan man tur ani chu kan lo tang kai pui ngei kha ka be se ti chuan kan hanin bualanga kholum bol kan te hei tun lai a chuanin thak hetiang ang kholum bol hri kai mo hetiang ve te hin ta me mai ni khang tan khanin thil thalu tuk mai kha ni a tui liter khate mo aya chema mo gram somvel kan chu ma ni kha chuanin du aina tak ma do na mo tin atui kha tam lu tuk thei do na wa ni ta chuan liter ni in a hna gram somvel hi kan chu ma chu tok lek ta a du le tui tlem te po kha kan la pol del thei thawa maro chu adal lu tuk kha thil lawm kha ni a kha chu kan du da ni ta sera ti chuan chumi tui chuan kan in bualanga kholum bol shikha ni alo hoe me maya side effect kha omlawani tila ya kha ni a chuan ui thak kan tianga te hianin a hna kan ro hi gram som vela kha ti hian on in bualana an man za tang vel gram som vel kha tok leka chuan kang ro ta a chuan chu a kan rawa kha ti hian kan han tianga kan ui thak kan ve na la han tian kan hoi to me don su tian kan ta tanga mo kha a trai mem bok mai ni chu ui thak nei thin ta na chon Thisen sang ta na hianin a hna hang te wa chhum tui ni khata voi thum choi khama in thin tur ani chu mo
Thisen sang i lo nei thina ni chuan he tiang ang nim na hi I chu banga kha chu gram chu ti za ti pom chuang lawa nang mani na tamin du le da thara ta na ti le kha chuin thu ni to ta chuan voi khata tlem te po ati thei thawa chu mi chum tui chu tlem khan in tur ani chu damdawi in thin kan in ang khanin tia lim khat ang vela khamo atok de oreng ti na ni chu Thisen sang tan kha thai me ma chun bombala hian a na noi som hi hian engtin ma han kanimo han ti kol vel kha angai lo tian noi som ta chuan an phurawa then te phei chuanin a som ma nan kha ti hian bombala khan an hoya thai me bok mai ni chu chuan phau hian thil mak deuh mai chu ni china ka soi to ang khan hei in level la hian thau hi nom du em maya tin kholai vela thil zuar thin ei chop zuar thin tan te po aniang chu salam tam chi thau kau de mai ang chi ka tiang zuar thin te tan pi ka chuanin he tiang anga ha hi tian a kau kha kan balanga chuan kan ul do kan vel han tiang kan danga thau hian an hlau em mai ni chu kan sia ta tan kan soi dua ama ro chu a vuai ro hu ai ro chuan a thok thei chia to mo he tiang anga hi kan da thanga han kan thil zor na bula te kan tiang kan da nga thawinan hlau em mai ni insecticide ani ve ti na ni chu chuan hei tu na pu hela ya kan han khoi ta ni chin te ka chon la hian an ron vir ve de thina thau te kha anom to mi lo khang te khamo atakin choble chiling kampu ni ta sela chuan heng Ramhmul damdawi kan ti te hi tam takin kan ngeya tam takin ka ngi lo ten tia ngi zong hi nang lo boka amaro chu heng nim te po hi tam takin an dam pui to a chulaya chu karon soi do ni ole khati chin kha tun tu mata na kan video te chu ni ta sela taksa tihchakna te thak thina te le Thisen sang eng khan ding vung te kha nga khanin he nim hi in lo mang ve thin don nia